Kan ram rorelna sang bera budget season te an phar a tiang chuan kumin kal dan tur vel te tiang chuan ruahmanna te an siam a ni a. Chungah chuan kan ram hruaitu tena zu chungchang an sawi zawrh chungchang te a rawn pharh te tiang te pawh chu an sawi te a awm a ni a ih tiang chu kan hria a tichuan hei ral tlan chungchangah te pawh a khawchhak lam unau te ral tlanin tiang chuan a buaina te kan tawk lek lek ang maw tih tur khawpin social media lamah te hmuh tur a tam em em a Valsailo a kan zaithiam lar em em mai ina an sawi chungchang te pawh mahni lawkah te an viral chiam a ni a tin tun hnuaia kan ram hruaitu tena sawi tak ang khan zu chungchang ah zawrh leh zawrh loh an tih te khatiang te kha rilruah a lo awm a chungah chuan tun hunah hian tahana ah kan pa te ti mai ang kan pu te pawh a ni awm e ih tih chuan thu tha tak tak mai an han sawi a ni a chu chu Zofa te leh Mizoram mipui te leh ah hmun danga Zofa te kan ngaihthlak atan leh ah kan mamawh nia ka hriat avangin tun hunah hian kan ri ek ang kan ka lakah ah an sawi tur ah te pawh a ngai la tunah thlir ho ang aw. Mizoram an hmuh dan hi misual tak hian an hmu a ni. Chu chu engvang nge tih chuan an thil tihna reng reng inhlawhfa kal te, hlawh lo pe duh lo te, tin inlei inhralh chungchangah pawh ba ngaihsak lo, tawngkam tha pawh hmu lo a hmusit ang a, an hmuhna hi lianpui mai a awm a, chu chu ka benghriatah pawh an sawi thin a. Tichuanin mahse kei hi kum nga chhung Mizoram ah pawisa zawngin ka vak vel thei a, chutah chuan ka kal chhungah hianin chutiang ang reng reng chu ka hmu ve lo a, chuvang chuanin a kan tlakna leilung a zir te pawh a ni ang e. Tichuanin Zoram Pelan hla phuah a, khawlaiah zuk intihsiak turin an kal ve a, Zo aw Zoram ka ngai a che tiin kan ngaihzia te a phuah a, chutah pawh Pu Ar Vanlawma te Zikpui pa te chuan a dik a ni tiin Kawlram mite an khawngaihzia te an lo sawi ta a. E, hetiang a nih chuanin e mipui mimir a a ak zan hi kan ti hial dawn em ni? Chutiang ho chuan Kawlram hi min hmusit a, ka hmuh danah chuan. Mahsela mi tak tak chin reng reng chuan hnam khat kan ni e, mi tha pui pui tam tak an awm laiin e eng emaw kan in dawrna kawngah leh kan thil tihna kawngah hianin khaw hawi zau si lo i ti mai ang. Palmaina kan hmuh dan phei chuan an in la lawng ve chiam a, vaireng te pela a khawlai vel pawh thleng mang lo hianin e khawvel pawh hre lo a, anmahni khawpui ngei Delhi leh engemaw vel pawh fang si lo hian Mizoram hi a lian ber emaw tiin an lo in la lawk ve chiam te pawh hianin an sawi thin a, mahse chu chu keia hmuh dan chiah chu a ni chuang lo a, a chhan chu chung chutiang ang pawh chu mi tam tak an awm ve tih erawh chu a chiang. Ka zu kal ve hian ngei pawh Mizoram ho hi ka fak em em tho a, a a tlangpui thuin Burma mi ho hi an han tih hian ti awm tak te kan awm a, Kawlram mi pawn heta an lo kal a, Kan veng danga mite pawh a chu mite veng chu tia hming hmera sawi hi a awl ve reng reng a. Hetia kan zu kal ve na hian Burma mi ho an tih ah hian kei ka kal ve a, min ti chuang tlat lo a. Burma mi ho tih bik hian nei ania hi ka ti ve thin a. Chutiang bawk chuanin Kawlram pawh hian Mizoram hi an induh, an inti thei tih te pawh hi ka han sawi ve mai thin a. Mahse an vai khuan a lo ni leh chuang lo a sawi sam zawng hian Mizoram pawh hian Burma mi ho hi tin a chhe lai kha kan pu awl a mi aw te ka tia nunphungah hian ka ngaihtuah ve mai mai a, Mizoram khutah nu leh pa chhungkhat te pawh kan nei ve kan cheng a, hetianga kan han luh chhuahnaah hian Kawlram ang hian mikhual te hi an lawm lem lo niin ka hria, an rilru chhungril chu tha hle mahse a lo leng ru tia that taka lo in welcome lam hi an uar lo niin ka hria a, insiam thatna tur lai ang zawng a nih chuan tin he dawrkai te pawh hian kan lei hian chak lem lo ni lawm aw min lo ngaihsak lo mang e tiang lam hi ka rilru a awm thin a. Thil pakhat kan phawrh chhuah leh lawk duh chu Burma mi Burma Mizo te Mizorama Mizo tena kan hmuh dan a khawlohna chhan fo ah hian a awm ve na lai pakhat a awm a ni. Crime thil sual titu tam tak dan bawhchhetu khu Burma atanga lo kal te an ni tlat mai a. Burma Mizo te an ni ka ti kher lo va, Mizo hnathlak lai kan tih lampang te halkha pawi pawn ni thei e khang te pawh kha Burma Mizo tih anga hriat lo ni phek lo phek en vek tawh mai si a. Helai hian misual te chu khawiah mah hian an bang lo va, khawiah pawh hian misual hi chu an awm zel a. Burma pawh khang misual ho te kha chu in lo duh bik hauh lo vang. Chutiang zel chuan hemi kawngah hian Burma Mizo te in hmai a lo faina tur leh Mizoram mite pawhin kan lo pawm zawk na tur chauhin maw kan inkar boruak hi a nawm zawk na tur leh a that zawk na tur hian tih theih in nei ve lo mawn le tih hi ka rilru lo awm chu a ni a. Khalai siam thatna hna kha engtin nge tih theih dan in nei ve? Chulai te chu kan chhang chak khawp mai a, ar ruk hmang an man a. An vaw hrep a, mahni vengah a leng tawh lo va, a zuk bih rukna chu Mizoram a ni ta. Chutah pawh chuan a ar buk kha a zuk thulh chuang si lo a. Chu chu Burma mi a lo nih tak siah chuan e, engemaw changah Mizo te hi chu kan tih lamah kan liam huk vek a, Mizoram bik an ni chuang lo va, pawh khu democracy zia nge pawh ka hrethiam lo va, Burma mi tih tawh chuanin a vai hmah vek mai kha an lo nia helaiah Kohhran upa. Ni hei ka lo hriat ve danah chuan Burma mi ka han ti an ti ngawt zel an tia a dikna chen a awm a ni. Burma mi ka han ti ngawt a, amaherawh chu khalama kan unaute ah ho kha kan sawi mai mai duh chu ka lo hriat ve tawn hriat a. Burma mi kan tih hian Burma kan Mizo keimahni Mizo puite kan tihna a ni lo a hei tuna rawn sawi tak ang khan hetah thil a rawn chhuk thla a khutah tumna a rawn zawng a a ti leh tho si hetah khan heta kan nawh chu a thil tih kha a rawn ti leh zel a Burma mi a rawn ti a tih kha khalai khan la nep deuh niin ka inhria a Burma lama kan unaute Burma mi kan tih khan amaherawhchu kan Mizo unaute tak tak ni loin tawng mawi lo ni lo sela hemi pawi kan tih ang chi maw tiang lam ah Mizo ah enga tih tawng hmang lo te a nih chu kan lo sawi thin zawk a chu Burma Burma mi kan han tih hian kan Mizo unaute kan ti reng reng lo chu ni te kha kan sawi dawn em. Chungchangah hian kan hotute hian an lo ngaihtuah a, tengkei ngei pawh hian ngaihtuahtu zinga ka lo tel ve tawh a, thil tih ngam loh kan nei. A chu chu enge ni tih chuan helai kan mi tha lo te reng reng chu khulam a rawn ta thla ania tih hi YMA kan zuk hrilh dawn em ni tih hi kan ngaihtuah tawh. Mahse kan ti ngam lo a ni. Kha kha zawn ti ta ang ni ila a enge kan hmuh te chuan khulam YMA leh helai Mizo te hi inzawmna nghet zawk nei anga min hmuh chuan tunah pawh hianin Mizo thalai pawl hian kan harsatna tawh zawng zawng chu kan sawi seng lova i hmeh mit leh Tia rah beh leh engemaw hi min tum min tum a ni. Kawng lehlamah chuan harsatna kan tawk a, chuvang chuanin hma hi kan la ngam ta lo a ni. Chumi chungchang chu YMA Central President thawh tawh thin Pu Lalzawma Lok Sabha MP pawn lo thlan tawh hnenah khan Morea kan sawi duh tawh. A la hriang emaw ka hre lo. Chu chu keini tahan atangin kan kal a, chu chu kan zuk hmu a, thil awmzia te pawh kan sawi a. Chungah chuanin thawh ho theih dan te chu kan ram hi a lo zalen a nih chuan Heng te hi mi tha ni lo tin entir nan khutah pawi khawih sual entir nan hei pawi khawih zawnga a run thlak lah chu pawng sual kum tling lo pawng sual chungchangah hian a ni a, hei chu khawi ramah pawh a ni sela an huat thla la awm dan hi a dang chung chuang bik kan ti dawn mai a na bik a, chu chu Burma mi a lo ni tak tak a nih chuan an man ngei anga keini hnenah pawh hian chu chungchang chu inhrilh ila keini pawn kha pa mi zia engemaw te pawh hi inhrilh tawn niin hetia vai in hmer lo deuh dan kawng hi chu a awm theih chu ka beisei a. Khulamah pawh misual tam tak an awm ve. Burma ramah pawh misual tam tak an awm a, tichuanin misual tam tak Burma rama an awm laiin mi tha tam zawk an lo awm a, Mizoramah pawh mi tha tam zawk an lo awm a. Chumi karah chuanin a hnam pum huapa a Burma mi emaw Mizoram emaw kan inti tawn a nia tun hi. Chu nichina ka han sawi zauh pawh kha mipui tam takina helam atanga an la ngaihdan a an inti thei a tih ang chi kha ni mahsela keini chuan hetiang hei tuna lo kal khawm zawng zawng pawh hianin Mizorama mi tha pui pui, mi thiam pui pui, Mizo tawng thiam em em, Ngil nei em em, zaidam em em tam tak awm khu kan rawn hmu tlat. Chu chu helaia a inhmu sakhina kha pai ila, a englam lam pawhin tichuan Helaia kha chu maw? Pakhat kan ni a tih hi. A dik a, inhmuh sakhina hi chhan nei lo a inhmuh sakhi ngawt a theih lo a ni. Chhan a nei tur a ni maw? A chhan chu enge tuna kan sawi mek kha a nia, chuvang chuan a sawi a tihfel hmasak tur a awm alawm. I inhmu i inhmu sakhi lo tawn ang u tih ringawt kha theih lo. Inhmu sakhi lohna tur hian Burma Mizo te hian thil sual te mi pawng sual te ruk ruk leh crime chi hrang hrang kha rawn ti lo se inhmuh sakhina chhan tur a awm lo a ni. Tun hma zawng phei kha chuan kan pi leh pu te hun lai khan ram khat hnam khat kan nia kan engmah inhmuh sakhina pawh awm bawk lo a ni. Mahse tun hnuah hian helam atanga rawn chhuk thla hi thil tisual hi an tam em avang hian an rawn phek en ta mai thin a, chu erawh chu a pawi a ti bawk lo a. Chuvang chuan nia homework in nei ka ti ve tlat a ni. Chutah chu tlem kan sawi bil anga hei drugs lam hi helamah hian a kheisa lian em em mai a, chuvangin langpau tak hian mi hian sumdawng nana pawh an hmang ngam lo a, a ruk rau tak tak hian an sumdawng a, tin a case hrim hrim hi a te ber pawh hi kum ruk atanga kum 30 inkar kha kha chu police ho pawh ni sela i drugs lama mawhphurhna nei te pawh hian ni se man an chak em em na chhan chu kha kha an man chuan cheng tam tak kha inthangna kha an hmu thin a, chu chu man hian chak a, chuvang heng la mah hian khatiang lam langpau ti ngam hi an awm lo viau mai a, keini tan pawh hian hriat a har a, chu chu khatiang ang lo ti deuh hlek an awm a nih chuan heti lai mana sawi sak hrep emaw lungin kum 30 dawn lai tan a chu an lo tan tha thin a ni khang kha chu chu nia. Khang ho he lampanga Kha kha pakhat leh ah chuanin sumdawnna lampangah pawh ni ta se, tuna ka sawi ang khan heng ah hi chuan a ruk ral a tih kha an lo ni ta a. Hei hi i khulam i mite pawhin a inhriat tan tha a ka hriat chu nangmahni lam hian in rawn chah tlangpui ni hian kan hria a, in rawn chah avangin anni hian an rawn keng thla a ni. Chu taka chu nangni hian lo chah lo ula a reh ang. A nia. Mizoram hi hnam tlem te ram mihring tlem te kan cheng a, hei ruihtheih thil hi nasa khawp mai rawn sawi tak ang khan khi lam atanga rawn tla thla hi a ni lo thei lo a, tiang chuan tuna rawn sawi te pawh kha tik vek khi lam atanga rawn chhuk ta a ni, chah tu awm loh chuan a rawn kal thei lo. Chuvang chuan duh ti duh an tam avangin ti duh kan awm avangin a rawn lut thla mai zawk a ni tih kha a lehlamah chuan a dik ve reng a ni. Rilru a lo awm mai mai chu kan sawi ni chu. A demand a awm chuan an rawn la zel mai si a ni maw? Mahse, Khatah tak khanin thil pawi tak pakhat la awm chu helam mite khan an rawn ken thlat a, in lo man ta chat a, TV a te, a khua te, a hmel te in rawn tar lang a, a chah tu erawh kha chu in tar lang ve ngai miah lo ni hian kan hria a. A chah tu tunge ka thei tawh ang? Khatah tak khan helamah chuan tunge chah che tiang kha nasa em em khan kan indawk thin ta kha a nia. A sumdawng pa an man lah chuan a chah tu sawi duh bawk si lova, hriat ngaihna awm lo ni. He pawh chuan thil pakhat chauh. Thil pakhat leh kan sawi leh lawk anga zu chungchang thu kha. Zu chu hei nangni pawhin lo kal a, helamah pawh hian i zu chu kan in tho a ti mai ila, a zu dawr pawh a awm tep tho a ngai ila. Zu hi i helamah chuanin zalian takin kan in a, tumah hi rui buai kan awm lo kan hawng leh mai a. Khulama erawh chuanin zu in dan hi in thiam lo ang deuh hlek ka sawina te hi kan hria a. Chuvangin zu hi a zuar ate inhrek nasa lutuk a, a in ate engah maw in ngai leh si lo ang tih aw te hi kan ti reng thin a. Helamah chuanin An in mai a, tha takin, tha takin an hawng leh mai a. A rui sual kha, tunhma chuan hei keini pawh hi helam chuan tuitu sit kan intia, a khawtlang hum phak te pawl kan ti ang chu. Chuvang te pawh chuanin keini a phusa pawl kan nia, a zuar te kan ngaimawh vak lo. A rui a khawlai a, buaina siam buaina siam erawh kha chu kan sawi sa nasa. Chutiang chuan kum an sim vang, an sim vang vang zel mai ni maw? Aw sim e. A vawi khat, vawi hnih khat kan sawi sa tawh reng reng hi chu an sim lo ngam lo. Chu chuan tunah chuan hetiang hian a za len ta dup a. Chutiang bawk chuan nangni pawh khuanin zu khu, khu ti lutuk a inkhap khuan eng tihna mah khu Ko ri khu a ti tak tak thei chuang si lo a, a rui a te zawk leh khawlai mi khu tu fa pawh ni sela, keini chu kan lal fa veng lal ni ngei fa te pawh kha kan va tho mai. Burma ni kumah pawh khanin an lo kal a, chapchar kut an rawn chim a, chutah an mitir hmasak ber chu zu kan ding thei ang em tih kha an mitir hmasak ber a ni. He chuti a nih chuan i chak phawt chuan in inang chu ka lo ti ta a, amaherawh chu nangmahni ding rei lo ang. Hetah duty kan siam a, kan duty te in nei tir ang a, nangmahni thlenna, tunei thlenna tho pawh kan dah na kha a ni maw? Tah khuan in inang. Nangmah ni chuan in vak chhuak lo ang, tin zu pawh in rui tur a lo kan ti a. Marawh chu khampat kan han kal leh a, motor a zu um eh zu bel pahnih nen khan an chawk chhuak rih ta tho a, kan khap lem lo a. Chuvang chuanin i heta lo kal chu a nula pawh ni se, tlangval pawh ni se, in tum ta hrim hrim mai kha kan hria a. I a pawi lo a ngai ila, keina ka sawi duh tak chu zu chu lo in ta pawh ni se la, a rui a te khu Na deuh hlek hianin hrem thin ta ula, hrem thin ula chuanin. Tunah pawh mi tam takina an sawi a, kan tih dan phung hi kan thlak danglam a ngai ta a ni tih kha i mi tam takina an au hla a ni tawh reng a, chuvang chuan tuna in suggestion i ti mai ang kha pawh kha thil tha tak pawh a ni. Nia khan thil sawi kha rilruah a lo lut a, nia a in mite zu ah kan buai zu kan buaipui khawp mai a hei Mizo phei chu tun hnuaiah pawh hian kan ram hruaitu ten ah zpm Rawngbawi lo ni sela in ram an hruai tunah Assembly House ah te an rawn phar a zu chungchang zawrh chungchang vel te tiang chuan khelh nasa khawp mai a he tuna tahana kan pa te ho sawi ang deuh khan a in mi te hi kan ngaihsak lo a a zuar te kan hrek vek a tih kha dik hmel reng kan hria Mizoram ah hian chungah chuan khatah khan thil sawi kha ngaihtuah a ti thui khawp mai. Ih khitah te chuan an han kal a keini pawh kan han kal ve tawh a ni a zalian lutuk amaherawh chu rui buai ka tih ang khan a awm lo maw chungah chuan Mizoram hi ngatinge a ni ih zu ah hian kan buai em em mai le tih kha rilru a lo awm a chungah chuan tunah thil sawi hi zo hnahthlak Mizoram chhung mai ni lo ram pawn Tahan Burma Manipur ah Bangladesh Tripura leh ah ram danga awm te tan he an thil sawi hi a van pawimawh em ve aw tih kha rilru lo awm a nih chu umm duh tawk ang aw.